Baraba bung som na tun ma a lo in hmel hria thin to po chu ni si lo anin kum dan le ti po in zirvak box si lo chutia chop le chila anin zui ta mai chu an thian ho chuan makan ti hle a mi a ve an ngai ta a an zinga pakhat chuan melchior hi khoilam mi nge mo ani a engti mi nge mo ani le engti nge jerusalem a po hian alo wa lu ve thei reng le ati a an ngoi thap hloma khwalbuk nei tu chuan pute u misual le tlak tlai lo taka in ngai ro kha in hre sual par ani ka ring pafing tak le khosa thei tak ani kha khoya tanga local nge ani ero chu ka hrebik lo karin vedan mai chuan ai kupta ram lam ni ani ka ring heta hi chuan eizon na fung fe po nei mevin alang lova adu na lam lama hian atei kwalin awak ro lai vel ve mai ni in alang ati a pakhat chuan fiam thuti tak deuh hian ben ezra imi khwal ala ka du tok tangka ilak theina ani boka I fakmoi thiam phler mai tati sumle pai hian kan mi tati dela khwa kan hmulo thoi thin chu wangin hemi chungchang thu isoi po chu dikang mai thei chi ni in ka shelo I ngai dan le I hmu dan chu a chawhnu lam deuh hu mai the sin ati a an nui dar dara no ro khompa chuan ben ezra po chu anui ve mea chutiang lama chuan zirtir tutlak thal in ni hlom oma in shaphian ta ve ang kan eizon ve na ber chu tu nge han soi chedu ang ini ama ero chu melchior hi mi kul sen ani lova chu wangin in hlau chna chur a chan ka shelo ati a anzinga pakhat chu alo ding chhuaka lo lo ti le ma hetiang mizai dam tak angalang hian sin doile engemaw manga mi ti na fozo nangpo hi an mani ang bokini hi nazareth zol nei mi a pa po kha ishilavim ni angel mel ang mai apu ani kha nima selabiak in thiang him te chu an chia lo a lung in tiang pakhat ma lova chesom leng tur ni in asoyasin achang le misual te aya thi tur ni om tak te ina in soya chu a chapo pui hle le ngala tukin zinga po amit mei ringotin pilata a chhun thutap maya a hlen thel ani lom ni kha a hanti a ani chuan oni I thu soi chu adikang ati a mi pathum lai an kheng be don ti kha an han hre chuak le a ti chuan chu mi te thian za ho chuan an oin in man te chu an pe a chu an tuma chuti lai tak chuan mi pui au thom na sa tak mai an hre ta thuta ngai thalo tak chuan anin en thap loma an oin in man chu an pe fela khwalbu ka ta chu an chuak ta a an va chhuanak chuan mi pui pung khom chu an lo thahnem to hle a an pun khom tam em awang chuan kongpo chu an hno muk maya khwalzin le tolai li rakal te po chu an chi son hle thei lova no pang then kha chuan an nu le pa ti an hlova an top chel chul maya damascus kholam atanga thaler zin ni local te po chuan an thlen in tur lam po an pan hle thei lo ni atlang san to awang chuan asa hle maya mi pui chu atotin an tot muk mai boxia tui haldang chara rak nima sela tui in na tur mun pan hle thei to si lo po an tam hle a mi pui kar malam de wa chuan nazareth mi an khen be tur chu akal ve a akut le akea chuan hruizen le an pui hian an hlinga akut phei chu an hnung khel sak to nge a sipai ho hian an feizum tle fur nen chu mi chu an hual khapa a hnung loka chuan mi pali an lo kala pakhat chu akheng bet tu tur ani a chu mi chuan cross fit so mi molai tur a sei han en reng po a ritle ang ti hria reng mai hi aron pu a ari em awang chuan a hmor le ram phei chuan le nuk zela nazareth mi an khen le na tur man ruwa an ron chop chho neu chuan an kheng bet ngei don ti a chian to awangin mi pui po chu an lom hle a khopui dai fe matlang bok pakhat golgatha an ti achanga kalvari an ti thin chu an mi chuan atin deuh thup ni hian alanga mi puin kalvari lampeng an thlen don lai tak chuan baraba le melchior khan an ron zom ve man to a baraba chuan kor fual dum pol deuh hi a ha a asam le a khabe hmul te chu a khui fel thana lung in ata an ron hroi chhuah lai nen kha chuan kar a hle to a thian thar hlo mai hlau ni om tak hian a bul hnai dewa chuan akal zela mu hreom ti tak chungin a hmalama zuda telal khen be tur an hroi chu a en renga mi thiam lo na rel nei lo hanti hlumngot mai chu thil sual avani don tak em ngai na thiam po han tum sate ma ila thil sual ani na chu abo thei chuangin ka ring lo a hanti sapa
melchior chuan mipuin pathian hminga an ti to hi zongin engma hi suala thei to lo mi thaber te hnuk cha sak te hi nuam kan ti zong ni tlatlom si a khol te zong ani hi mihring chu soilo ran nung le hlo bet par tak nial po hi adim em thin ani lom ni kha han ngai tua ve ma te baraba he khovela hian zong mi tha te hian ti sa le thlarawa philan tok fo thin reng ani lom ni mi fel te hi tu ma in an ring du to lova rel ru tha le pe chu enga ma an ngai to lo zunia chu tiang thatna ti sa le thlaraw lama thatna chu so mi hring ram tam taklal pa son anei ko pasin ente so sipai hovin khen be tura an hruai so a han ti a baraba chuan ram tam taklal pa a han ti kha angai to zui no nawa melchior vek chuan baraba Gabriel sate ang misual do thei le khovel tan po ani nok sak tak mai ilo seng bo wang khan na sataka shemini oma nima asela sol na nei ve lo so nazaret mi so han ente zuda te chuan thiam lo chan tirin an kheng bet don zunia nima asela zuda ho te chu shemin an om ve ho si lo makiti ve hle lo mo a han ti a chuti lai tak chuan mi pui au dur kha a han re deuh do ka cross roll le khin tak mai putu te khan an thlau pala abul hnai zual te vocal mi pakhat hi adela lo ni a azon tu te chuan rit ti tak chuan handot kan le antuma harsa an ti dew wangin tranpui tu an mel vel roya nakin dawa chuan palian deuh dar phar lai tak samdum hluk mai hi alo kala mi pui chuan an lo eu dara sipai ho chuan tu nge ani an lo hre thwaia Simon local te khai nang chaka han pui wat te an lo ti a then chuan Simon enge kurini lam chanchin an lo ti boka a thene ro chuan Simon local te khai tu nang renga kan ngai chi hi om to kher lawang local huni hre kher mai an lo ti ve boka ani chuan husit deuh tak hian a han mel kwal vela enge mo in sei no le Jerusalem mi sual le ruk mang zong te o tlan bo zo in tumani mo Jerusalem khwa chu avakho har to om ve khoila mange in kaldon mi a ho ku chen ve tak hi chu o a han tia a han hoi vela pia dawa an mi khen ve tur chu avakmu a so la ya lal fapa in man so entiziange a han tia ani ho chu an treu na sakher maya khoilam oin thar nge mo iruya misual te lal fapa iron ti mai le misual le ruk mang min ti ve mo nang tu ka sual le ruk mang hi an om en ni ui chau pa an tia pakhat chuan nazaret pa cross hi putti ro u papali tukin ka chake ati mek boka han putte reng se alo tia mirang chuan ni e puro se kurin ni ram sabeng tung chak ber chi ani alom aput om takani an lo ti ve a chutiang chuan an lo aw supa a then te phei chuan pathian hming te in an han ngen ve thina simona chu atang sate maya a infum ruwa mi puizing atang chuan tal chu atuma a beita chiam maya chutia atal na lama chuan krista mit chu avatong futa hlau maya chu mit mei chuan athisen jam chu fan chuakin athawa chuan amanta a khurta dur tur maya ti chuan tran la le zui ta lo chuan thanta zoya cross putu talam chu apan ta zoka pakhat chuan chibai simon nangin mi han pui chuan kan valom don em khoya nge ifapa te ho alo ti a ani chuan inga nge iti tunlai te chuan Jerusalem an omang chu ati a an bul hnaya rol thar pakhat chuan Rufus chu wain zor na huna a oma Alexander ero chu tangka thleng na huna a om kha alo ti zawa Simona chu athin ur deuh hle a no pang te si itong the mangreve aya upapula chu tianga itong awang chuan kurini kho a chuan vok ini nge yang ti shero ati a aya upa te chu I han ti khomoi vela misual pa cross chu puthoi la ani chu rol thar chuan a han tili a Simona chuan bek bor le siro ta han pai hi adu hle a ma se zutami puile rom si paite an tam em awang chuan kut em zong a thlak talova chuti lai chuan nazaret mi mit me chu avatong fule hlau maya a khonga I hle a avapan hnaya sipai ho chuan cross chu an choi kanga Simona kova chuan an hnatta a mi palila in an zon lai khanima sela Simona chuan ama chuan apukang talua maya sipai ho chuan makan ti hle a sipai za ho tu petronia sakha a local hnaya hei kalvari tlang thlangin iputhiang em ti in aron zota Simona chuan koi kil thleng po in kapu zawang chu
katan chuan luipui kam phai ruang tlon thukle ka zang ania lom tong khotlai lo khan somi so vakal pui ro karon zuyang chu ati a Petronia sa chuan makti takina ena engtin ma chang lova kalan han siam le a mipui po chu a phutin an phudul dul maya ti chuan kalvari tlang lam pan chuan an phi tamuk mupa